Hmasa in fans group a awm zawng zawng te in vaiin chibai vek awle. Tichuan hei tunlai kan boruak in hria anga vauna social media leh eng eng emaw atangin ka tawk nasa em em mai a. Hemi ah hianin lo thla vang lo ula tih kha kan sawi leh duh a. Tichuanin hei tunah hianin mipui te leh force lampang te ngenna in tunah hianin security nen ka awm security eh nei tura hmin ngen avangin tunah hian private security nen ka nih tawh dawn avangin khawi ilo ka kalna apianga zuitu ka nei tawh ang a tichuanin ah a hma anga ka nun dan ka nun dan ang ti mai ang khawi ilo khaw kar kawng leh tih vela ih thla an lak mai ang chi te leh ka program neihna hmunah pawh thla an lak te kha ih a rem tawh lohna chin a awm dawn a ah tichuanin ka a hma ka lo sawi thin angin ka kalna hmun te ka lo sawi thin a update ka lo pe thin a khang te kha a rem tawh dawn lo a ah engkim hi umm ka kalna hmun leh ka awmna hmun te rawn sawi a rem tawh dawn lo va chuvang chuanin group member zawng zawng te in mi hriatthiamna ka rawn dil a ah boruak hi ah eng emaw intih eng emaw tumna lam ni lovin ah fimkhur thu hla tiin ah chu chu ah kan han hmachhawp a ni a tichuanin heng tiang ang ah invauna leh tiang thil hi awm tawh lo hram se la umm kan ti bawk a ni ah chu chu kan rawn report leh zuai a ni e in fai in tui in hmu vek tawh a nia.